Hello, hello, hello. Kan tra em. Kan ngoài đều ri awin ka sia. Kan tra em. Kan zai don em. Avan cha em. Khati chak tur kha. Hey, bul kan tran chaw mo kan tia he zanina atop zan. Alo ni le ta der maya. Lung te po hi aleng ngalin ka sia. E zanina local khom te hi mi ngai nei vek kanin karinga lungleng chin dro voi khatal chu lungleng chin lungleng to kan ni karinga kan u nau te kan nu le pa te kan chian te kan fa te kan pi le pu te helai muna kan zinga lo tel theilo fam ta te sha reng nan an lungleng ve nge yang ti la kan sange kan zawain kan ding don mi niang chút thầy lâu gần tiếng ô hay mình lại cho ding ang
mi na ve